Kan lehkhabu a thupui a rawn siam chhuah chu Nangmahni a awm Krista tih a ni. Ringtuten Thlarau Thianghlima baptisma an chan hian an nunah nasa leh zualin Krista chu an nei a ni tihna a ni a. Tichuan, anmahni chenchilhtu thlamuantu dang Pa in a rawn tirh chu anmahni a awm dawn a ni tih zirtirte hnenah a tiam. Tum khan Isua'n heti hian a sawi lawk a, Keiin Pa ka dil anga kumkhuain in hnena awm reng turin ani chuan thlamuantu dang a pe ang che u. Chu chu thlarau dik tak chu a hmuh loh avangin leh a hriat hek loh avangin khawvelin a nei thei lo. Nimahsela in hnen a chenga inchhunga a la awm dawn avangin nangnin in hria e, Johana bung 14 chang 16 leh 17 ah. Hei hi zaninah helaia chang min rawn thlan chhuah a ni a. He thlamuan tu a tih hi Thlarau Thianghlim a ni a. Tichuan Isuan ti hian a sawi zawm a, Farain ka kalsan lo ang che u a, in hnenah ka lo kal leh ang tiin chang 18 ah a sawi chhunzawm leh a ni. Tichuan ringtu ina Thlarau Thianghlim a baptisma an chan khan an chan ah an chan ve leh Thlarau a a awm zel chuan chutiang chu a lo thleng thin a. Ringtu chu Khawvel hmuhah Hrista ang a lo ni a, Hrista tan ka te, kut te leh ke ah te lo tangin a tih thin ang thuhril te, zirtir te, tihdam leh ramhuai hnawhchhuah te chu kan lo ti ve thei dawn ta a ni tiin zanina hemi kan zirlai thupui rawn ziaktu hian min kawh hmuh a ni. Efisi bungruk chang sawma kan hmuh angin a tawp berah chuan Lalpa ah leh a chakna thahruiah chuan thil tih theihna neiin lo awm rawh u tiin kan hmu a. Hetah hian nichina kan zirlai ziaktuin a rawn ziah ang khan thil tih theihna a tihah hian tihdam theihna te leh ramhuai hnawhchhuah theihna te thlarau chu tunah hian kan la dawng nghal kher lo pawh a ni maithei. Mahse thuhril te leh zirtir te Chu keimahni a awm, Krista min pek Thlarau Thianghlim zarah chuan kan ti thei a ni tih hi zaninah ka rawn sawi duh a. Daily Devotional bu pakhat ka chhiar a, chutah chuan Village of Crooks tih hi ka chhiar a. Tha ka ti em em mai a, zaninah hian inhriat atan rawn sawi chhuah ve ka duh a. Chu chu Krista zara ringtuten Thil tih theihna leh misual ten danglamna mak tak an lo nei thu a ni a, hei hi a tha ka ti em avangin zaninah hian rawn sawi lan ve ka duh a ni. Hei hi India rama khaw pakhat a thil thleng tak tak a ni a, he mi khua a awm zawng zawng te hi an zavai mai hian ruk hmang vek an ni a, tichuan an zavai a chutianga thil ruk hmang tak an nih avang chuan Intihbuaina a tam em em mai a, sorkar thuneitute hnenah thubuai an thlen reng mai a. Chutianga an awm avang chuan harsa an ti em em mai a, sorkar thuneitute chuan he khua hi ti darh vek ila, a hrang hrangah awm sela tichuan he an ruk hman leh buai lutukna te hi a zia awm ang tiin thu an ti tlu ta a ni. Tichuan, chutia thu an tih tluk chuan Kristian thenkhatte, Kristian group thenkhatte khan an lo hriatin, Engpawh leh he mite hnena thu hril theihna hi hun rei lo tein min pe hram rawh u tiin an dil a. Tichuan, Kristiante chuan Isua Krista hmangaihna thu va sawi turin an inbuatsaih ta a ni. Tichuan, chutianga an inbuatsaih lai chuan mi thenkhat chuan, Hei hi chu in tih loh zawk a chang a, an vai sawn ruk hmang vek an nia, til thil tih chi a ni lovang, tih ngaihna pawh awm lovang tiin an lo sawi an lo sawi ṭaih a. Mahse ringtute chuan an beidawng duh hauh lo a, an chu khuaah chuan an luh chilh a, chu chu chuan Krista, Isua Krista hmangaihna thu chu an va hrilh a, an va zirtir ta a ni. Chutah chuan Pathian Thlarau Thianghlimin a awmpui a, Pathian hnathawhna mak tak mai a lo lang chhuak a. Chumi khua a a hotu deuh leh a hruaitu deuh te chuan an lo pawm ta a ni. Chutianga an hruaitu ten an pawm takah chuan an khua a mi zawng zawng te pawh chuan an lo pawm ve ta a, Hristian ah an lo inlet ta a ni. Sorkar hruaitu te pawh chuan mak an ti em em mai a ni. Tichuan an khua a pa pakhat kha an an khaw thenawmah khaw dangah a pem a. Chutah pawh chuan a pemnaah pawh chuan an rilruin chumi khua atanga rawn pem a nih avang chuan rinhlelhna an la nei ta fo a, ruk hmang tura ngaihna kha an la nei a. Tah chuan nikhat chu a bag ah thil ah neiin a kal chhuak a, chu chu hotuten, hruaituten an hmuhin enthlatu an tir a. He pa hi thil tha a ti hauh lovang an ti a, an zui ruk tir a ni. Tichuan enthlatu chuan a va enthla a, an thenawm inah a va lut a, tah chuan a bag chu a han phawrh a, Bible a phawrh chhuak ta a ni. Tichuan a Bible chu a han a han keu a, Isaia bungkhat chang 18 a mi, Hawh teh u, i ngaihtuah tlang teh ang u, Insual te chu sen lar angin awm tawh mah sela, vur angin a var ang, sen duk angin sen tawh mah sela, beram hmul angin a awm ang, tih hi ring tak maiin chu pa chuan a chhiar a, tichuan a Bible chu a hawh tir a ni. Mak an ti em em mai a ni. Chu chu enge tih chuan Kristian te kha Thlarau Thianghlim an nei a, Thlarau Thianghlim anmahni awm Krista Isua zarah chu Thlarau Thianghlim hnathawh lo lang chhuak a ni tih chiang taka lang a lang thei, chiang takin a lang thei a ni. Chumi ka chhiar atang chuan zanina ka thusawi turah hian ka rilru ah a lo lang nghal vat a, chutianga mite beidawn tawh pawh Pathian Thlarau Thianghlimin a hna thawh chuan min danglamna mak tak an lo nei thei chu mak ka ti em em mai a ni. Ka note hlui, ka note bu hlui ka han en a, sanghnih pasarih kuma kan quarter hnuhnung ber zirlai, Sabbath School zirlaiah khan duh deuh te hi ka nei a, chu chu ka lo chhinchhiah ve a, chumi ta chu ka rawn la chhuak a. I nunah khan Thlarau Thianghlim hu vang ti tlem theitu i en thin emaw, i chhiar thin emaw, i tih thin emaw eng nge awm tih hi a ni a. I mihringpui i bul hnai bera awm te pawhina an hmuh ve leh an hriat ve i duh loh thil tih thin i nei i nei em? I nei a nih chuan Pathian Thlarau Thianghlim nangmah a awm lo tihna a ni. Zawlnei Ellen G. Huai pawhin sual, thil sual kan tih hi sual a ni kan tih ni, sual kan ti a ni tih hre reng chunga kan tih luih chuan chutah chuan Thlarau Thianghlim a awm thei miah lo a ni a lo ti bawk a ni. Isua'n Nikodema hnenah khan, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che. Mi tu pawh tuiah leh thlarauah an pian loh chuan Pathian ramah an lut thei lovang, tiin a hrilh a, Johan bungthum changa kan hmuh ang khan. Chu chu tuia pian tih chu baptisma kan channa kha a ni a. Tichuan thlaraua pian chu baptisma kan chan ve leh a, keimahnia Thlarau Thianghlim a lo lut a, nun inthlak danglamna a ni. Nausen lo pianghlim hi chhan an mamawh hle mai a, nausen lo pianghlim hi chhang miah lo a, ngai renga an awm a nih chuan an piang sual tihna a ni a, rei lo te ah a thi a thi ngei ngei dawn a ni. Chutiang bawk chuan baptisma changhlim pawh hian thlarau ah chhan kan mamawh hle a ni. Kan chhang lo a, baptisma kan chan hma aia danglamna pawh kan nei chuang lo va, a nih chuanin keini pawh kan pian dan kha, kan pian thar dan kha a dik lo a, piang sual kan ni a, rei lo te ah kan tlu leh mai dawn tihna a ni a. Chuvangin zaninah hian kan za hian kan in enfiah ka duh a, kan baptisma chan ni te kan hre theuh ang a, hmasawn lam panin kan awm em? Nge kan ngaiawh char char nge hnung kan tawlh zawk nge tih kha zaninah hian inchik theuh ila, hmasawn lam pan miah lo kan nih chuan tan kan lak a ngai a ni. Chumi 2007 kuma ka note bu ah chuan tihian pakhat ka lo ziak bawk a, I nun kha en nawm a, TV a tar chhuah ni ta se tih hi. Kan pindan chhungril bera kan awm dan te, kan thil tih duh zawng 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 te kha tar chhuah ni ta se la, kan ngam angem tih a ni. Kan nuna thlarau thianghlim luhna daltu apiang chu keimahniin kan hre theuhin ka ring a, kan bul hnaia mite pawhin a an hmuh atana kan phal loh thil tih thin kan nei a nih chuan chu ngei chu TV a rawn tar chhuak a mipuiin a en tur ni ta se kan ngam angem tih kha zawhna a lo awm a, chu chu tha ka ti em em mai a, zaninah pawh hian mahni inzawt theuh ila chutiang thil tih nei te kan awm a nih chuan chu chu thlarau thianghlim daltu a ni a, chu chu Krista hnenah i hlan vek ang u tiin ka insawm duh a ni. Kar chawlh kar kar kal ta a kan zirlai bu ah khan zirlai kan zirna ah khan tih tam tih dam rawngbawlna bu ami phek 68 ami kha a rawn la chhuak a tawi te mai hian tawngtaina te a thu zirna te leh a awmpuina rin tlatna te avangin mihring chak lo ber pawhin Krista nena inzawmna nung an nei thei a, an kut a kaiin ani chuan a thlah ngai dawn lo a ni tih a rawn lak chhuah kha. Tha ka ti em em mai a ni. Tihdam rawngbawlna bu vekah hian tha tih deuh pakhat tlawi te ka rawn la chhuak leh a. Sual thlemna kan tawh changin sawi sawi lovin fakna hla i sak khum thin ang u. Fakna hla hi Setana hneh nana ralthuam tha ber a ni tiin a lo sawi bawk a. Kan missionary hmasa te rawngbawlna atanga Pathian fakna hla an sakna atanga misualte thinlunga danglamna mak tak mai lo thleng kha zaninah rawn sawi ka duh a. Rinna dinchanna bu a mi October ni 28 a ziak hla pakhat hla pakhat avanga him thei tih hi lo ngaithla ang u. Kum 1931 ni khan ni khat chu khaw tha ni sa vawl vawl hnuaiah hian missionary Gilbert McLaren-a chuan a lawng te chu thliarkar tih bai awm hnam kawlh sen deuh mai awmna Musau lamah chuan a kal tir a. Musau khaw pakhat bulah hian a han ding a. Chutia a han dinna chuan reilo teah inlo mi Fei sei pui pui keng hi lawng leng hmangin an chumi an awmna hmun chu rawn panin an rawn kal ta sup sup mai a. Chu chu McLaren-a chuan a lo en reng a, Indo mite chu huaisen tak tak leh chapo tak tak sek pui pui an ni tih a hre thei a. An fei hawlh zuau zuau chung hi chung chuan kal rawh u, kal rawh u tiin an au dual dual a. Chutah chuan McLaren-a chuan, Heng ho hi an hlauhawm tih chu ka hre tawh thin a, mahse an hlauhawm zia hi ka lo la hre tawk lo a ni. An phur tawlh tawlh leh nghal. Ka lawng an rawn kai tur, rawn kai tur hian ka duh miah lo, a ti rilru a. A han hawi kual a, a mite a lawng a chuang te chu an zam hle tih a hria a. Tah chuan a rilruah thil pakhat a rawn lut thut mai a, Adventist hla bu hlui a mi, khawiah pawh Lal Isua nen chuan awm ila tih hla kha A sa ta phut mai a ni. Tah chuan a hote chuan an rawn zawm ve nghal a. Tichuan ring fe mai hian an zai ta thup thup mai a lawng chhungah chuan. Chutah McLaren-a chuan lung lawngleng kar thawm chu a awm tawh lo tih a hre leh ta a. Indo mite chuan an fei dahin an zai chu ngaihnawm ti fahran hian an lo ngaithla thup mai a lo nih chu. Tichuan an hla thiam sa an sak zawh vek hnuah pawh a bul atangin an la tha leh a. Chutiang chuan an zai khaw thim thak mai a ni. Arsi ten lo chhuak a indo mite chu ngawi rengin an inkarsawn ta a. Duh ni se McLaren-a chu tlan bo nghal daih thei. Mahse, enge lo thleng dawn tih hriat duhin a tuk zing thleng nghah a tum a. Zankhuain an inveng tlaivar a, a tuk a lo thleng mai thei. Hlauin tumah an muhil thei lo. Ni chhuah rual velin an khawlal chu lawnglengin a rawn kal a. McLaren-a lawng bulah chuan a rawn ding a, ani'n a lo hmuak bawk a. Tichuan, Lal chuan, Nizan ka ngaihtuah tlaivar zaka inzai kha ka duh a, khatianga zai thei tur khan ka mite hi zirtir ula ka duh a ni, a rawn ti a. McLaren-a chuan, Ka thei alawm, mahse inthliar karah hian Adventist kohhran hmun kan dah phawt anga, sikul leh zirtirtu kan nei ang. I mite chuan zai thiam an duh chuan ziak leh chhiar an thiam hmasa tur a ni. Chu chu a pawimawh a lo ti a. Hlabu a phawrh a, a hote nen chuan an zai leh ta a ni. Tichuan Lal chuan rem a ti ta a, chu chu Musau thliar kar mi hel ram mi hlauhawm pui pui awmnaah chuan he kan Pathian thuchah hi a lo darh tan a, chu chu Musau rama missionary te lo luh dan chu a ni a. Tuna kan ngaihthlak tawh ang khan hla pakhat vanga him thei tih a ni a, khatah khan Pathian hla sa a khatianga an awm avang khan an thinlungah Pathianin hna thawk a, vantirhkoh ten an veng him a ti khan an lo him ta a ni. Mak a makin a ropui hle a ni. Zaninah hian keini ho pawh hi zanin a lo kal khawm zawng zawng te hi lungngaihna te, lunghnurna te tawh chang kan nei fo in ka ring kan zavai mai hian chutianga kan awm chang chuan A chang chuan tawngtai tur leh Bible chhiar tur kan ni tih kan infuih fo a, kan hria a. Bible chhiara rilru luh loh chang te pawh a lo awm thin a, tawngtai reng theih loh hun te pawh a lo awm thin a. Chutiangah chuan lawmna hla te, fakna hla te hi sa chhuak tur kan ni tih hi ka infuih duh a. Kei pawh Philippine-a kan awm lai khan ka chhungte hi sikul an kal vek si a, ka dam vak lo nen inah apartment ah keimah chauha khawhar deuha ka awm hian Hla hi ka sa ziah thin a, ei tuna nunhlimna hla bu vel hi kan kawl a, chungte chu ka sa ka sa chhuak thin a, tuna helaia harhtharna hla kan sak ho te hi keimah te hian ka sa thin a, keimah chuan mi mipui hmah hi chuan hla ka sa ngai miah lo a, tingtang ki pawh ka hre chuang lo a, hetia mipui sak ho hi chuan ring deuh deuh chuan tui takin ka zai a, ka au ve thin tho a, mahse solo hi ka ti thei miah lo a, keimahni inchhungah chuan keimah tein hla fing tam tak ka sa ve thin a ni. Chu chuan min tihlim em em thin a, thlemna tam tak lakah min chhan chhuak thin bawk a ni. Chu chu zaninah hian kan za a kan tih atan ka duh a, chu chu Setana hneh nan a tha em em mai a, nichina ka rawn sawi tawh ang khan, zawlnei ziak ka rawn sawi tawh ang khan he fakna hla kan sak hian Setana hnehin a awm thin a, chuvangin fakna hla hi Setana hneh nan ral ralthuam tha tak a ni tih tihdam rawngbawlna bu a mi kan hmuh kha zaninah i hre theuh ang u. Zaninah hian Isua Krista'n min pek Thlarau Thianghlim thlamuanna duhawm tak chu chumi a hetiang zanina kan ngaihthlak te te kha ho te mah ni se a taka kan nunpui ka duh a, fakna hlasak te leh tawngtai te, Bible chhiar te khang zawng zawng kha. Nitina Isua Krista min pek Thlarau Thianghlim hnathawh a ni tih hriain i chhawm nung zel ang u, i nunpui theuh ang u tiin ka insawm duh a ni, kan thusawi te Lalpan mal min sawm rawh se. A lawmawm mai hle mai, thuchah nung tak mai kan sawi thawngin Pastor rawngbawlna.